Leviticus bungsom ni pakhat na tin lalpan Moses ne na arona fapa pui thiam te chu biala an ne na an chi pui te zinga mithia wangin tu ma anin ti bol lo tur ani lo an chung bul an nu te an pa te an fapa te an fanu te an unau te an farnu an la ompui nula pasal la nei lo te awang chuan anin ti bol lo theyang an chi pui te zinga apui pa ber an ni awangin anin ti bol lo in anin ti bor bang tur ani lo an lu an met kol tur ani lova an khabe mul sir tuak an tan tur ani bok lova an taksa an zai tur ani hek lo an pathian tan mi thiang hlim an ni tur ani a an pathian ming an ti liau tur ani lo lalpa ta na me ya thil hlan te an pathian ta na ei tur chia te an hlan thin ani a chu wangin an thiang hlim tur ani mei chia no chi zuare mo ming liaw emo apa salmak nu emo an nei tur ani lo an pathian tan mi thiang hlim an ni sia chu wangin iti thiang hlim tur ani I pathian ta na ei tur chia chu an hlan thin sia I tan mi thiang hlim an ni tur ani keilalpa ati thiang hlim tu che u hi ka thiang hlim sia pui thiam tu po afanu no che zora a in ti borban chuan apa ti borbang ania hal tur ani a unau ti zinga pui thiam lalber alu riak thi mia thi to silfen bel tura ti ran to chuan asam atha tur ani lova apuante apot thler tur ani lova mithi ruang omna a alu tur ani lova anu emo apa emo awangin a in ti borbang tur ani heklo mun thiang limata chu a chuak tur ani lova a pathian mun thiang lim ati borbang tur ani bok heklo a pathian riak thi mia ti ran na chu a chunga a omsia ke hilal pa chu kani nupuya chon nula thiang hlim anei tur ani mei tha emo mak nu emo mei chi ming liaw emo no chi zuar emo chu anei tur ani lova ama chipui nula thiang hlim nupuya anei tur ani tin a chipui te zinga athla te chu ati borbang tur ani lo ke hilal pa ati thiang hlim tu chu kanisia tiro atia tin lalpan Moses abia arona nena an chuan te zel thlenga I thla te zinga chiang kuan lo na neya piang chuan a pathian ei tur chia hlan turin ron nai su se tu po chiang kuan lo na neya piang chuan an ron nai hau tur ani lo middel te ke bai te nar per te fu ke seilu tu ka piang te ke tliak te kut tliak te el kun te mi tong cham te mi chiang kuang lo te mi buar te mi phulip te til mu ke te chuan pui thiam arona thla chiang kuan lo na nei reng reng chuan lalpa ta na me ya thil hlan hlan turin an ron nai tur ani lo chiang kuan lo na nei an nia an pathian ei tur chia hlan turin an ron nai hau tur ani lo an pathian ei tur chia athiang lim le athiang lim ber po chu an ei thei ve ve ang ama ero chu chiang kuan lo na nei an ni awangin puan zar chunga emo mai cham kiang na ya emo zong an kal thei lovang ka mun thiang lim te an ti borbang da ange ke hilal pa an ma ani ti thiang lim tu chu kanisia ti ro ti in chu tiang chon Moses chon arona le afapa te le Israel thla te zong zong ne na asoya